e-payment data atanga bank information va copy letan e-payment software e-master kantia employee te bank account number te IFSC te MICR te le present address te mobile phone te kha paymaker a khan vasun lut le va copy let kan du chuan ol sam takati dan oma hi tuna kan lo endon ani ama saberin paymaker kha honganga ti chuan heta veilam pang chunga a hianin file te click anga open a kan kalanga import to e-payment a kan click ang ti chuan ti hian alo langa import na e-payment software a import na akha alo langa ti chuan ta hian year kan select anga month kan hlo siam nun berna kan select anga dinglam pang sira hian browse ti oma ta hian kan click chuan e-payment data base kha select na tur lo langa ta hian ka computer a hian sia program file a nic chunga e bill detail chunga hian bill detail mdb ti oma chu te chu ka va select ta ni ti chuan ka select nu khan open ka click anga khatia kan select zo che khan open kan select khan tila hian aum na location kha ro inject ta ni ti chuan year le month le e-payment data kan select nu chuan show kan click ang ti chuan hei hian lom ta a chuan bill sang ami te kha he ho hi an bank account kha kan lo la da kim lo ni chuan ti hian heta tang he ti mi da no entina he bill ni nei kan en chuanin bank account information a hian bank account number blenga address te IFSC te MICR te mobile number te thuna ngai ta ni chuta ta chuan ming ma saper om na zone ka click a chuan hei tlai mi lem om hi cursor kan da wang chun select employee for employees bank information ti nia ta han ka click ang ka click chen lal thazoli ti hi awazong ha lon ta ni ta hianin exact ti a hian om chuan hei so ka ti khan lal thazoli chi kha e-master awazonga mase enten name like te hen ta se tha tirngot po khan ka chun tir the ni thazwal ti hian thazwal ti hi ni ta sela so ka click chun thazwal ti kha an puidan lom chon aron lang teu don ti na nia name like te hi chun ni ta sela lal ti te khan lo da sela lal ti sim hawa in chan kha zong don ta ne kha e she tur nia lal thazwali te ka click a ta hian so ka ti chun lal thazwali ti chi hen zong don ta ne chuan hi ka click a double click in ati theya ani lo vek chon tian ka click a select list a hen ka click meang kati khan hela hian a bank account information chu hei bank account address IFSC MICR mobile hang ho kha alo lang don ta ni chu te chuan adang midang ho hi tuna kan zong lenga kelal eng diana ka click a tan ka click a so khatia he apingan pui che lom ka chona muhal me ta ek jaka po chuan hi select lo ro pu ya click le a so khatia chuan hi select chuan Rajkumar ka select lenga so khatia ka select le a ta hian mishing ming pakhata khianin account kha pahni pathum te lom pun paymaker lama om tur kan du ber zona kha select mai tu ni chuan hei hi hetilaya bank account tu na kan han thun thar ta ka kha o helai ming lo lang ho hi helai bill group hetlai mi paymaker om sa ho ming te khan nia bill group ami kha tuna mi ki 103 kha lo ni ta a ti chuan helaya bank account information a hian bank account ti vel ho hi kan lo la thun lo kha e-master mi kan wala kha nia hemi tur hian paymaker a hetlai kan da thar tak hi save turin ta hian save a kan click ang ti hian kan save anga alo zo der don ta ni mar chu ta hian thil pakhatam chu hela hian an hming zona khan edit tin du chuan direct in kan zek thei thawa henga hian ase khatilaya kan zia kha a boi thla ka e-master mi va copy mi tu kan ni chun tilaya hetilaya hemi mang hian wazon mei kha thil ol tak ani hre them lo kan nei chuan noi mi address an kan zot theng
tuk